bus accident rap thak kon pui dai re sangkha zakua somriat le pakhat bai keming than kaya kum sangkha zakua somriat pakhat July ni saria Mizoram State Transport MST bus ZRX somriat pahni kon pui dai accident chungchang kha accident na telvelo te sia chiar tur le ngai thak tur engemaw zat a om to na chungin ke khata telvelo ma se telve teu ther tak hian keima lam kai hnoi tlem le abe bom hote te kan soi venge tun ma sangkha zakwa somriat riat khat vel khan Shillonga Mizo zirlai exam zote khan honan Mizoram sarkar MST bus deal chang an nei thin zirlai lote point kan chhor tangkai thin kha bus ZRX somriat le pahni po kha postgraduate zirlai exam zote cha ani amma da ya tangin a local don ti Shillonga tangin kan lo hreto kha bus accident a boral veta kan veng hlui tlangwal lian thel thol lal thang vunganen amma in Shillonga kanin muwa kein naktu ka chholok dona exam zo to tho sia chhorwa lang miang katia anin MST bus local tur khaka ngak dewa ati kein keipo kha basa lo chuk le mana kha bas buka chok le katung thovalom kan chho rual thei don tho chutin mihring rem ruat na chu ngai thatakin kan nei ta ani mihring te hian kan mahun kan va hello takem tichuan kha basa chuk man ngai tumin aizola chuan kan ti tur te kan ti zung sunga ke chu ka in pe man vek ma se ka thian param hluna chu a in pe man ve ta tlat lo mak tak main a poisa batu ten ni khat milo ngak lok ro anti le thut maya kan ngak ta ani MST bus ZRX somriat pani chuan minliam san ta wa ni chu ni khatin kan tlai ta ti chuan ke ni po kan in pe hnu chuan MST bus dang silchar thleng service a chuan kan liam ve ta ni kha bus ZRX somriat pani lo cholam chu silchar thlen ma dolai check gate an lo dinga passenger lum ti chu thingbuk hliman lo thua Shillong no kha accident a boral veta pichuangin min lo bai lo khawo in thlengin kamit tha ala cham reng ka thian te dang po anom nual kha accident chungchang ziak tu then khat hian silchar an chhuah san hian khua thim tan to angin nan ziak thina arei to dewa an thre sual ani ang kho en lain dolaya kan mutlat ani tin MST basian silchar chu kho en lain kan thleng thin tlat thim theta vai reng te an lut ani zokang kan mu na mun hi bus an lo siam tir na mun zok poni mai thei bok keipo kum somli le pali nuwa ziak ve chau kania thil ka thafam kim bik lowang ma se dolai check gate chu nitlatin ka hria ani tichuan vai reng te an riaka atu ka aizol panin an chuak le ta ni kha keini po silchara riakin atu ka Assam State Transport Corporation ASTC basin Shillong kan pan ve ta ni Shillong kan thlenga zanria ei turin kan thu thap to tia chuan kan thian te chanchin lungchiat thak tak chu kan hreta tu ma chobar zai rel reng kanom lo min thong lu tuk chu kan ngoi thap pringota chuta chanchin hriat bel tumin kan tho fai le ta vek ani Shillong mizo te chu kan vai mang ana chanchin hriat bel tumin a chhuna zanin kan phili ruai hlom vek ani accident atangani ni nu chuan Shillong lam thleng tur ruang pariat chu alo thleng ta ruang panga chu padan writing mizo thlan mual thara phum turan ni ruang pathum chu mundang a phum turan ni mundang ti hi ka hre chiang tatlat lo maya pakhat chu bismil khwa ani nge in ka hria a aba kho kha ka heta lo ani khang lai hun chanchin la hre om dewa ka ngai ladam ka zo pakhat te la in an lo hre lei thei bik meu to si lo ziakin engma kalo da bik to si lova afam kim turang poin
ka ziak thei talo ani hi tin ke hi silong khua le tui ka ni lova mi khwal tlang lel ve satlia mai kha ka ni ya thil khraviau tur kha ka ni lo hrim bok ka ziak ve huna ka zo tur tia ka lo hual ru ve ram hluna le a u ram thanga ten mual an lo liam man ta bok sia ti chuan ruang pariat te chu madan writing joy gate bul kong pui sir mun ol zau ve de wa chuan voina le thla na hun kan mang ta a he thil thleng hian silong mitin nam dang ho po chu a ngong ve hle a hemini hian kan in voina le thlan le na lama po nam sang naga khasi le nepali te adang te an lo tel ve trewa min lai nat ve mel khop mai hetiang hi ama in ala ngai lo anti mizo than mual thar madan writing a phum tur chu ruang panga ma se kuang pali ani kuang pakhata pa fa bu Joseph thanglai lova kumsomli pali le afa pa James lalpian thanga kumriat mi te chu zaldun ti ran ni he kanin phum na tur mizo than mual hi athar tu ma la phum lo na ni he mizo than mual bik kan nei theina tura Mizoram sarkar puthen phunga sarkar nena deal tu zinga poi mo tak pu Joseph thangdai lova chu adil chua thlan muala chuan phum masak ber te zinga atel veta ni chu mi hring hi o thlan chu kan lai ta alo lung na samaya kut dur phunga mal thleng vel kan lai nu chuan alulama tanga lai kan ni awang chuan achung lama om kha si ho chuan an complaina among lama kanin son le ta a thlan pali pakhat double le ngal lai chu a mun lung bok si nen kut anadu khop mai namdang chu anom ve tru na a min lai chok tum lovin munom thirin min thir mai ani tlai to taka kanin phum thei rama thlan mual pan na hi chho hlir ania kuang chu kan kuta vuanin ko kia kan do chho tranga arim aum ve to bok ne kuang sirengin kan nara om bok sia kal chung arei du khop mai he bus accident ta a kal chuk le chho tum kani awang khan ka chung te chu an lo mang ang hle maya tun lai angin in biak po zung thei ani si lo tin khati lai khan kan in puya ka khosa tam lo boka ka uwala le ma thuama zai thiam ke lal thang thuama te chuan kon pui thlengin ka ruang an lo zong ve hiala min mu ve lo nu poin an tlak na hmuna la mu lo pal ani anga ti in an lo buai man hle ni ome he accident hian kan veng hlui chu min ngong ve hle a tlangwal lian thatak lal thang vunga son of lal thang dula athia sipai bang lal nga ka husband of lal buai pukhu ma in lua chu athiboka ma se arwang hi a u pastorin chan maria ala thungani tin nula mel thatak thiveta engmoi dautarov je lal himakha kan venga ngar republica anma ni in thara om pheilim chau anni boka tin w pa hlira pa te a son of p el thanmoi ex mla chuan liam pui tuarin amal puiru atliak bokani puthan hlira son of puro chungnunga chu khabas cha tu te zinga mi chuang ve ngei tur ma se enge mo wanga chuang ve talo anima ma tin khabas khaltu puchuan wara nu pui pino engi kha kan veng mi hlun ani bok an nu pa hian accident a khan an thi telani pino engi ming hi no nal tia no anga lam lovin no pui tia no anga lam turani mi then khatin an lam dik lo fo mai tin a driver puchuan wara po hi tuna kan venga omta pusi lal chan dama u hi ani he bus accident chungchanga hian an pahnia boral veta driver puchuan wara le anu pui pino engi te lam chan chin hi an soi ngai meu lova
eng ang takin nge an chung tele an kalsan ta an fanau pangte te pali te khan an tor ve ang ti te hi kan ngai tua pui lo deuh hian ka hre thina ka hriat chun tleng kan soyange pu chuan wara te hian khati lai khan fa pali lalrin zuali kumli lalrin sangi kum sari lalrin diki kum nga le lalrin omi kum thum te an nei ani pino engi khan fa thalimi vel apai bok ni nan soi a upaber lalrin zuali hi lalremanen fa pathum nein tuna aizol luang muala anom adot tu lalrin sangi hian lalrin puyanen fa pahni an nei nuin kum sang ni pariata aizol tui kwala aboral san adot tu lalrin diki hi sang ni som paruka tui kwala aboral anau pang ber lalrin omi hi vanlal avanen fa pakhat nein aizol kanan venga anom khati lai khan an fa upa te pahni lalrin zuali kum kwale lalrin sangi kum sari te chu Advantage Training School ATS joy Shillong Kong Meghalaya anda ani khabasa pino engi kalve chanpo afa upaper lalrin zuali ATS adam lo wangani tichuan ATS joy atang chuan rin zuali chu Shillonga arhuai thlave bokani annu le pa te boral awang hian rin zuali te u nau chu an first cousin ATS om ve tho an u matluangi LPS nun Krista veng luinen jipin an juk huai chuaka an fuaina jip nei tu le khal tu hi riat chua katung ya na a ka hethei ta tlat lo heta an ma ni huai tur le boi pui tura kal nia pima tluangin a soi chuan ka kal lo ati tlat mai sia alo upa ve ta deuh a hriat na a buai ve to deuh ania nge ka tiringot ani an kaldan chip chiar te vin hriat acha konte lulne a heturangai hovin mual an liam to bok sia an zu fuai te la naupang chia mai an lani sia eng po ni se jip hi chu rin zuali la hriat danin Republic veng ta ni in na soi an jip hi zanlon daya achia a puze than zuala mana en sons phai kal ho chuan a ambassador karin apur hota ani an nu le pa te thi thu hi kong tluanin an hril bia lova in an thlen don puze than zuala te in bul dor puya an hril chawani pu chuan wara te hi tui kwal sau ta om man ni rin zuali hi ATS lama an chuk le thuaya ke ni po Shillong atanga kan chho pa in ATS a kan tlo a kan chuan na bus chu namdang bus ma ni sela thilom zia kan hrila wangin an ding ve maya naupang ho chu gate bula an lo oma thil pek te kan pe a namdang ho po chuan an lainat ve hle aniang kan va in kan mit tuya tla hial ani ole ka soi du chu hei hi ani he bus accident rap thak taka hian a khal tu pu chuan worate chan lam chiat zia le an torna namai lo tak hi ngai tua pui du hau lova he accident chana hian a khal tu pu chuan wora pu mo na tong kam tam lu tu khi an chung te le an fa te nau pang te a nu le pa sun te ril ru hi ana ema vo in thleng hian ala na renga ni khabas khal tu te du pa thi san nau pang te kha in ni mo tia lainat le khongai en zong hian mizo mi puile Mizoram sarkar hian a en ngai lo ni mai lovin kha van duaina amo phur tu ena en hian an tor hlim chhona tanga vo in thleng hian diriam na tong kam hi an la refo ani an tan chuan ana ania o hetia mi puile sarkarin thiam lo achan tir deuh tlat nia an hriata wang hian an nu le pa boral na chung changa sarkar atanga ham thatna om thei chi te po an be sei ngam chia lova sarkar po ain hong chia lo ni tein an tha hial thina ni tin mi telai nat po hi an lo pha ni en an ria asin an ru na le thinrim bok si chuan an ru adam ve deuh na turin an ru kap tlat tu chu an soi thiam ve danin
sarkar hi khin mai ka du rum an ti hialani kha basa chuang thei tur zat aya tam a let zeta tam driver in passenger alak wang dia soifo te hi antan ana asin kha basa chuang tur te a khan driver in thu anei mi silo Shillong Mizoram House liaison officer LO lam thu ani a chuang theizat aya a le ta tam deuh tho ticket kapeto ti tu po Shillong Mizoram LO ani kha chu po ama LO du dan po ni bik lovin mi pui chuang du mamo an tam lu tuk wang le an nor na sat lu tuk wang ani yang ti chu khabas cha tu te jinga mi le atir te Shillong atanga accident an to thlenga omve Reverend Zosang liana call ni in aziak vek kha tuna chuan YouTube lama ngai thlak tur po atam to hi an motor po silchar thlen ma po a chiang kuan to lo thu le ruai aum thu te silchar workshop an lu hnuin mechanic ten in driver hi thiam hle lo se chu in lo thleng ho lawang an ti te kha enga ba kan ngai sak lovem ni enga tinge mi in naupang te in nu le pa rualin nan chana ma na tanga vo in thlenga laina ta ka ruanga an ru na tur zong hlira kan la tong du fo mai chule Shillong atang khan driver nu pui le afa te khan thut na turan dei lo pino engi chu eng tin ne moni mi bedding chunga a thu thei rama afanu po apa sira ansep mai ani kha driver bernu pui fanau te tan chuan na deu turasin Shillong Mizoram House kot an chua san nu khan passenger lak bel na tur mun aum to lo chuti chunga driver in passenger alak tam wang kan lati du tral le driver thiam lo wang kan lati du thlat hi chu asual thak lu tukani mi chan hima ni chana ida ve thinang u tin driver khan zuwa roi ni oma soi thin te anoma wangin khati hun laya a tho puile an department mi ka mel hriat te ka zo point zu chu a in ve thin ma se bus station thlen nuwa chau a in thin zu roi che khopin na in ngai lo an ti thin kan ring thu chetak khi an soi mai thin ani lo mo ole mi chan hi mani chana inda thiam thinila mi hring hin wang takin kan khosa ho thei ani ti hi hrenon leila mi ru hi itina fo lawang u pu chuan wara chung te le an fa te ladam chun te hi an torna rap thak tak ba ka hian an ru tinanon fo to lawila vo in thlenga an nu le pa te an la sun renga wang hian i tor pui ve to zokila hei le chen rirunat na double an tor hi i phal lawang u hewan duaina rap thak tak mai bus accident a chuang ve puwan lal chunga sep chipin ni som ni pariat thlasom pakhat sangkha jakwa somriat pakhat ta an accident dan vel le an ron chhuat tira tanga a thil riat thei chin azia khi ngai thak chun zom ve te ang July ni ruk sangkha jakwa somriat pakhat thotan jing khuwa chulo war ta a ka omna PG hostel Longview nong thimaya tang chuan lung sitak le phur takin bus station chu kapan ve ta a thian then khat ten en chuan kan in mang tha ve ta a ti chuan Mizoram bus station kan ti mai fire brigade ta chuan kan chuan na tur bus chu alo ding ruo maya ticket la nei ta chuan kan liaison officer puzara le chu an lo bor lai maya mani kholam pan tur ti taka kan him tla leina lang ti chuan jinglam da ruk le achan ve chu apel to ma a kan bus chuan na tur chu achung lam an han phuar zawa ni danga student bus ho tur ai chuan achung chu avum asang lo hle a kan liaison officer ne na po chuan hei puzar ni danga bus chho turai chuan thomno atlem de uni na langa lom le katinge he a jinglam dar sari chu aridon nai ta a passenger ho po mani sita theu kan han thu sanga seat changlo po kan tam angreng hle renga a seat in car phei chu driver omna bulvel chu
kan khat phei hle renga ti chuan kan bus chuan na ZRX somriat pahnih chuan zorama nu le pa u le nau te hmutur chuan min han tlan pui tran ta a thian te min thla tu te nen chuan kan in bye bye liam ta a ti chuan zoram lampan chuan kan chho ta tluk maya kan hlim hle a ti chuan kilometer som thum zeta hla kan kal nu chuan kalkong thingpui zor na hmuna dar kar chan ve lai motor hi thingpui inin kan chola ti chuan kan han kal le ta a joy ATS kan thlen chuan ATS a zirlai som rual zat mai hian kan bus chu an lo ngak ve a ti chuan ATS a chuan minute som ni don lai chu kan han dinga ma se heng zirlai te hi kan bus a in no len ngai na aum tak mang lowa wangin kan phur tel thei talawa zirlai bus a kan zirlai te an leng ve talowe ro chuan rilruati kim lo hle a ti ngai na dang om si lawa an kalsan le ta chu ani maya juai pela tang phei chuan kan zai tluk maya hele hi chatuan ramatling lo lungai ata na animo lalpa ti kan han sak phei chuan tok na chang kan hello don ta emoti a ol hle sonapura chuan jingcho kan eya hei hi jing lamdar som borvel ani to a ti chuan sonapur chu jinglam dar som pakhat rik don hnaya chuan kan chua san ta a sonapur kan han pel fel chau ti chuan kan bus driver in a break an to chuan ari aring tran ta hle maya ke niang motor chin chang theve lem lo ta chuan engma dang chu kan ngai tu lem lova a break ke ro chu a thalu tuk lawani ti ero chu a hriat maya motor kan han tok tur te chu rinain ading har dai mai zela motor chin chang hedeu ho chu an ding de uvat nge thina amai ro chu kan driver zinga po senior tak le khalthiam tak alo ni hlau maya silchar chu dam takin kan thleng phei thuaya kan driver hi thiam hle lo sela chuan sonapur le silchar in kara po hian buaina kan to khia lo me silchara Assam Motor Works MSD10 an motor siam na hmuna an lo man thina chuan kan han lut ta a an mechanic hovin an han en meu chuan a hnung lam brake line a chat alo nia chutiang takani ti kan han hriat chuan rilruin a hlau thong thar le hle a silchar Assam Motor Works a chuan dar kar ni emolai ngun taka an han siam nu chuan an head mechanic chuan an khala Mizoram lamkonga thui fe tlanin kan han te sa thatok hle an ti nu chuan vaireng te lamariat turin kan tlan chho le tran ta a vaireng te chu dar ko inkara kan thleng chho ta a ti chuan cho ein kan han dar le ta sang loma vaireng te kan han thlen hian kan thiam te hne na chuan achunga thom no la thalo turin kan in ti hloma hei hi atuk zinga kan buai lo nan kan ti ani bera ti chuan passenger ho hne na chuan naktuk zing dar nga achuak thei nge tura in buat sai turin kan in cha ta hloma ti chuan a thenin mani chung le khat te in an pana a thenin hotel an pana mani pan lama chuan kan dar ta sang hloma vaireng te a hian a thian dang te paruk nen basa kan thom no te ven pa in kan riaka ti chuan zandar som lai alo ni ta a mutna tur kan han buat sai ve ta a reilo deuh kan han ti nu chuan kan han re tran ta a kei phei chu ka lo mu hil man hle to a dar som pakhat vela chuan kan driver chu lo lu ta kan han ri deuh luta zan rei lam te lo ni to boka aria na tura a phei chu tha kan tia engma phei chuan min ti buai tam lem lova karil ru te chuan driver te hi zong an ha ema ha dam na dam doi an e ani ve mai lom kati dewa ti chuan tui takin kan muta hloma kan phei chu kalo mutui zual deuh nge ni mumang te kanei ta nuai maya kamumanga chuan thian te pahnih u nau hian min tha tumin min lo na sa hle a na sa taka ka tlan nu chuan thlan mual hi kawa thleng phei taroi maya chu thlan muala chuan a veng tu hi lo oma
ka han hoi kuala than thar tam tak mai lai sa hi ka wa muta a aveng tu hne na chuan heng hi tu te thlan tur nge ti in ka zota ani chuan I thiam te thlan tur ani kha alo tia ke chuan ani khoya nge ka thlan ve tu hi ka tia ani chuan khata khan pheila thlan nung pia khan atia ka pheita a ta chuan aveng tu chu alo om le wang maya khoi nge ka thlan tur chu ti in kan zota ani chuan thlan la lai lo amai ro chu lai tur chin fitruk le fitli ribon vara ngil taka chin chia hi min han ko mua enga tinge in lai velo ka han tia ani chuan an la lai lo ani kha ti in mi lo changa he kamu mang hi atuk zinga a thing pui in na thian te ka hrila an ni chuan mang tha ni chu min ti saka kan nui hama nisari thlasari sangkha zakua somriat pakhat zing khuwa lo warta jing darli vela chuan teini ho chu kan har ta furloma darli le achan ve tang chuan thian te kai thonan bas hon chu kan han met rita ruaya ti chuan mun ran tang chuan kan thian te ho chu an lo khal traka kan han pe kim meu chu jing lam dar nga le minute song panga alo ni der tamaya ti chuan aizol pan chuan kan chhole ta tluk mai jing lam mani poka vaireng tele scholarship in kara chuan kan zai tam lutuk lova scholarship chu jing lam dariat vela kan thleng chho tamaya kan thian te ho chu cho ein an kal ta sanga ke ni thian howero chu kan ril atam velo boka thingpui te kan in ta a chu tianga cho te kan ei hlan chuan driver chuan motor chu alo siam mola kan thian ruang te a nam te chuan kapu a eng lai nge chia ti in a zota kan driver chuan eng danga chelo full rest alak theilo dewa kan en mai ania ti in alo changa dar kar khat thuak kan chol nu chuan engma motor lama soisel tur om lo boka riludam takin kan tlan le than ta a mihring ten kan malam hun thuwa minute khat po kan hello ti hi achiang hlein ka hria kolasi patanga kan han chuak te chu kho chunga la chuan ka thowanga ka pa hmena ka kalte ang ti chu kan han satan le ta thuai maya aizol alo nai to bok ne dar ka reilo te nuwa aizol kan lut don ti ruwa alo om bok ne cho ei puarnel no te kan ni boka kan zai ring that hlom hle mai then khat ngai tua ding tak mel te om ma se atlang puin kan hlim tlang leina lang kon pui chu jingdar som pe nuwa kan thleng chawa kan chol lem lova mihringin kan malam hun tur te plan lok hle mai la a hlo thlin na chu pathian kuta chau a omani ti hi hriat apoimo hle mai ke ni ho zinga po kan ru chuan thil tam tak plan kan nei theu arin oma kon pui kholaya kan tlan lai te khan accident rap thak kan tok don ti kan hello hle a nu minute soma tanga som panga vel loka kan nun na te atop don ti po kan hello liam na satak tuarin kan om don ani ti kan threhek lo a hetu om chun chu pathian chau ani mai si kon puya tanga kan hnasak ka thawanga ka pa hmena ka kalte ang ti chu ring takle nuam ti takin kan sa a nu reilo te a kan chuan na bas mung lam chu kong thang lama atol liam ta aribupa a eng zuaya athim le a kan out treteng tunga pathian hmena in hlana lalpa tia ring taka auri chu vo in thleng hian ka benga alari fo te chu ka har chua meu chuan bas ke phel a chuat lama kalo om renga ka che theilo ka bula liam pui tuar rap thlak tak te ka mu ka tan pui thei bik si lo a va khe om tak ten ka bul lo kanu pakhat ka mel hriat thatak chuan chunga min han tong trai sak te atia ka rel ruin ka tong trai sak mola ani po chu adak ora athitamaya ka bul loka ka thian pakhat point chutiang bok chuan min nge na kan tong traya ani chu adam chuak zinga atel ve ta ka chak loka chuan tui kho thlan nuaya
li lian vak lo a oma ta chuan hliam tuar an tla khom na hle ti ka hmu boka anin del khom rui maya a then chu che chuak thei to si lo chan tu te lo thlen ma a lo thita te an omani min chan tu tur kon pui khomi pui jin vei wak sipai mel te an lo lang ta ruang le chan tlak lo om te chu kong puya rem chan angin nan thiar chho tan ta mi zo ni avanuam em ma ni mi zo pui te ngei po in hai thei khopin hliam pui hi alo tuar the lo male amak love kon pui dam do ina min la chhota ruang mun khata hliam dam do in kota kan let tarum mai an zinga hian ka thian te ne huwa eme ka zir pui te zo sang liana ko ni Wilfred Pahlira London tluanga namte than sang ite po antel poka keini ho chu pathian zara adam chuak zinga kan tel hlau hloma khati laya kon pui doctor zoram thanga fak omzia damdo ina thokle kon pui khomi pui fak omzia takha aro puin ava Christian takem kaya tangat phechuan doctor zoram thanga nu pui le kimte I high school teacher min tuam na tur puan le na min ron zong chuaka alo thi si lo awanga duat taka min enkol tu te kha an va hlu em ka chung te ka thia motia ka ruang la tura local ka kuang tur dar thalang wa ngat puching ko nga chan mari te siam u rang thanga kol ni jipa ron phur thak man ngai le ta si lo champhai lama kan chung te man chho tak te kha ka reng do na ni hi kon pui le aizol in kar khotina ruang le hliam phur te min lo muaka civil hospitala mi pui tamzia zozai te kha o thakhat le ninga civil hospitala kom nuin damdo in ka chua san ve theita a kum top lama ka zirna chunjom le turin silong ka pan ve le theita thi na hlim kor ruama an ommeu chuan heng te hi kangai tua pathian that zia le thil ti thei zia te mizo ni nom zia te tan pui ngai te ta na to thlenga kanin pek pe zia le har sat na ruama chuan azo awai thliar hau lova in tan pui thin nam kan ni hi July ni sari alo her chua le hian ka accident to pui moral ta tele nung dama la omzong song te tan he thu hi ka hla ne